Mizo Pastor hriat hlawh tak Rev. Chuau Thuama chu kum 2024 January ni li ningani zan dar 10 leh minute 20 vel khan lung lam tha lo awangin Ebenezer Hospital Aizawl-ah a boral a. A boral thu hian khawvel hmun hrang hranga Zofate a thawng hle. Pu Chuaua hi BP sang awangin chhun lamah Trinity Hospital-ah a inentir a. Heart attack a nei tih hmuh chhuah niin a lung tha lo hi a kal chak deuh awangin Ebenezer Hospital pan tur a tih a ni a. Zan dar ruk velah Ebenezer Hospital panpui niin ICU-ah dah luh nghal a ni a. Theihtawp chhuah a enkawl a ni chung pawhin hniam lam a pan ta zel a. Tha chhuak leh ngei se tia mi tam takin an tawngtai sak mek laiin a rawnga bawl sak thina chuan a hnena cheng ve tawh turin a duh a ni ngei ang. Zan dar 10 velah a thlarau a thlah a. Zan dar 10 leh minute 20-ah doctorin a boral thu hi a nem nghet ta a ni. Synod Pastor lar kum 77 mi Reverend Chuau Thuama hi pastor chanchin nga tak a ni a. A chanchin hrim hrim hi a dang dai bakah fakna tam tak a don ruala selna dong tel thin a ni. Dik nia a hriat chu huai sen tak a din puiin mimal leh pawl kohhran leh sorkar a kheng hreh lova. Eng thil emaw a thlen apianga Pu Chuau Thuaman eng tin nge a tih tia a thu leh hla an ngaih chan thin a ni. Chanchin dangdai tak tak a nei kan tih tawh kha. India ram zalen kum kum 1947 khan buk puia a pianga a pian ni hi felfai taka chhinchhiah a awm lo. Mizo pa chhinchhiah danin kangvar lai a piang tih niin official a a pian ni a zia erawh kum 1997 April ni kha tih a ni. A pa hi Presbyterian Kohhran upa upa tawn a niin khun khan taka chawlhni serh thin a ni a. Synod hnuaiah primary school zirtirtu a ni nghe nghe. A nu hi mual lungthu khaw chhuak pi buai niin Pu Chuaua hi an fa paruk te zinga a naupang ber a ni. Pu Chuaua hi a naupan laiin naupang bawrh sawm tak niin kalna a neih bawk awangin rual pawh a pawl hlei thei lova, sikul pawh a kal hlei thei lo. Kum sarih mi a niin a pa thawhna sikulah kal tanin lehkha erawh a thiam thei hle a. Han el pha an awm ngai meuh lo a ni. Amaherawh chu lemziak drawing hi a thiam lo em em a, subject pakhat a ni bawk si a. Chu chuan a result pawh a chhe zawngin a nghawng thin. Kum 1962 a pawl ruk board exam-ah khan Mizoram hmar bialah pahnihna a ni a. Drawing chu thiam phei se pakhatna a ni ngeiin an ring a ni. Government High School Aizawl-ah zir chhun zawmin a thiam pawl a ni zel a. Mahse pawl 10 a zir kum kum 1966-ah Mizoram a buai tak awangin sikul kai chhun zawm theih a ni lo a. Heti hun laia an awmna Kolasib-ah haw-in hlo a thlo kum tluan ta a ni. A kum leh kum 1967 a a thiante nena Jowai Meghalaya a lehkha zir chhun zawm tuma an chhuk chu sipai ten ringhlelin an man a. Tezpur zelah kum thum lai a tang ta a ni. Kum 1970-ah zel atang hian chhuakin Kolasib-ah a haw leh a, hlo a thlawh chhun zawm leh. Harsatna hrang hrang awanga kum li a chawlh san hnuah kum 1971 khan Synod High School-ah a zir chhun zawm leh ta a. An school a thawk Pu Ke Rosea chuan he nau hi chu a lu pial dan leh a zia atang hian mi hlawhtling tak a la ni ngei ngei ang tiin a thawhpui te a hrilh hial a ni. Matric a pass hnuin kum khat zirtir tu hna a thawk a. Kum 1973 atanga 1977 chhung khan Mizo Home Guard hnuaiah LDC hna thawk lehin Pachhunga Memorial College Evening Shift-ah PU a zir chhun zawm a. Zir chhun zawm zelin kum 1976 khan BA a zo ta a ni. BA hi zo satliah mai loin distinction-ah a pass a. North Eastern Hill University Pumpuia pahnihna a ni pha hial. Kum 1978 atangin Hrangchhuana High School-ah zirtirtu hna a thawk a, headmaster a ni hman. Mahse he hna hi kum ruk zet a thawh hnuah bansanin BD zir turin kum 1983 khan Bangalore a pan ta a ni. Pu Chuaua hian middle school a kal lai atangin engineer ni a tum thin a, special mathematics subject a la ngat. Mahse Tezpur zela a tan lai kum 1968 khan dam taka a chhuak leh a nih pawn Pathian thu zir turin thu tlukna a siam a, mahse a tum angin a awm thei bik lo. Kum 15 lai a liam hnu amah pawh patling thankin kum 37 a upa a nih hnuah a zir tan thei ta chauh a ni. Kum 1974 ah nupui nei mah se fa an nei thei lawk lo a, kum sawm leh ni sawmriat an inneih hnuah an fa hmasa ber hmel an hmu ve chauh. Hei hi BD zira Bangalore-a a awm tawh hnu a ni. Kum 1983 atanga 1987 chhung khan United Theological College Bangalore-ah BD hi zirin kum upat lama zir ni mah se a tumah a chiang bawk a, a zirpuiten an tluk lo chai chai hle. Pakhatna aia hniamah a awm ngai lo. BD hi first class first ah ngat a pass a, lawmman pawh a hui hnem hle. First prize 13 leh second prize pahnih ngawt a dawng. BD a zirlai hian Cambridge University atanga visiting professor lo kal Rev. John E. Emerton-a chuan zirna sang zawka zir chhunzawm tur chi ni a hriain Cambridge University-a a zir theih dan tur a zawnpui ta a. Germany atanga visiting professor lo kal Doctor Gensichen chuan scholarship a hmuh theihna kawngah tanpuiin kum 1988 atanga 1990 chhung khan Cambridge University-ah MPhil a zir chhunzawm leh ta a. Thuthlung hlui leh Hebrai tawng zir bingin tha taka a zawh hnuah Saint George College Jerusalem-ah The Bible and Its Setting course a zir zo leh. Israel leh a chhehvel, Palestina ram dung leh vang chu chipchiar leh chik takin an hotute kaihhruaina hnuaiah a zir a, a hre hneh hle. Aizawl Theological College-a a thawh hnu, kum 1998 khan Netherlands-ah thla khat course a zir zo leh bawk a ni. Kum 1990 khan Pro Pastor atan lak niin kum 43 laia upa a ni tawh a. Term pangaia thawk tura Pro Pastor an lak zingah a upa ber nghe nghe. Lungleiah dah niin Pro Pastor upa ber record a neih hi tun hnuah kum 44 mi niin Pu Malsawm Dawngliana'n a rawn khum ta chauh a ni. Kum 1993 ah Synod Pastor atan nem ngheh a ni a. Kum 1994 January ni nga atangin Aizawl Theological College ah thawkin kum 2007 December ni 30 a a pension thleng khan a thawk zui ta a ni. MTH an hawn hnu khan kum li thawk zui lehin Synod Pastor 185 vel hi a zirtir chhuah a ni ang a an ti hial thin a ni. Panel awm lo tak angin lang mah se a zirlai ten a class nuam an ti thei hle a. Boruak zang tak hnuaiah an nui ham ham a, muthlu an lo awm pawn fiamthu thaw pahin a beng harh mai a, a class an ning ngai lo niin an sawi. Mark pek chungchangah a strict hle niin an sawi thin a, amah ve thung chuan an phu tawk ang ngei mark ka pe thin a, chutih rual chuan an ti tha vak lo a nih pawhin pass mark pek hram dan ka ngaihtuah thin a ti ve thung. Kum 17 pumhlum pastor hna thawk mah se biala enkawl miah lo a, biala enkawl loh chungchang an zawhna chu keimah hi ka inhre chiang ber a, ka mi zia te ka en hian biala awm chiah ka inngai vak lo tiin tlang takin a chhang mai a ni. A pension hnu thlenga zirtir hna thawkin kum 14 chhung zet ATC-ah a thawk a. Zirtir hna thawkin a hun a hmang ral a ni ber. Amah ngei pawhin kan chawlhkar niah hian zirtawp ni kan nei na a, zirna lamah hi chuan zirtawp ni neih ka tum lo, a ti thin. Synod Pastor te zinga puithiam kawr an tih mai, clerical sat ha awm chhun ni a sawi niin Pastor-a an nem ngheh tumah pawh a ha a. A chhan an han zawh chuan a awmna bial ten serh leh sang an khawih ni khuahin clerical sat ha tura an beisei piah lamah Bialtu Pastor-in ha ka khap lo avangin a ha thin niin a sawi. Pro Pastor dang zingah clerical sat ha hi an awm hriat a ni lo a ni. Pataima tak niin zing dar li leh a chanve velah a tho tlangpui a. Zanah dar 12 thleng te hna a thawk thin. Lehkha zi awlsam hle mahse hla phuah leh zai lamah erawh a tawngchham ve hle. Zai a thiam lo a, hla phuah a thiam lo a, thuziak a awlsam hle thung. A lehkhabu chhiar tawh a, a thu duhawmna lai a hre chat chat thei bawk a ni. A taimak bakah thuziah harsat lo mi a nih avangin lehkhabu 61 chuang a ziak a, Isua chanchin ringawt pawh bu sarih vel a ziak bawk. Kum 2002 khan Nilai zan beirual thupui a ziah chu hal niin boruak a nei hat a. Mahse hei hi tun hnu zela Mizote zinga Pathian thu zir dan min thiam tirtu niin a ngai a ni. Kum 1971 atang daih tawh khan article ziak tanin kum 1913 August ni 19 atang khan chhum lo chat loin huang neiin vanglai nia thu a ziak tana. Article ringawt pawh zanga chuang a ziak tawh a ni. A mit a la fiah tha hle a, computer a khawih dawn pawn tarmit vuah a la mamawh lo. Reverend Chuau Thuama hi thil zir chiang peih mi, A tha zawnga mi ti kher kher mi niin a thil hriatah a chiang a, a thuziak leh sawi reng reng a fiah bakah a chiang bik thin. Dik nia a hriat chu huaisen takin a mal dinpui ngam a, mi ngainat hlawh phah dawn lo mahse tlang takin a sawi a, a ziak hrawk mai thin a ni. A ni ang mi bik, simei khu ang maia arsi eng bik leh chhuak khat hi Mizoten kan hmu zen zen dawn lo va, a hlutna a zual dawn chauh kan tih mek laia hetianga min han kalsan thut hi chu a hmun ruak a zau dawn hle a, luah khat zo rawn piang leh tak ang maw? Kan hun hnuhnung ber kan lo thleng ta a, khua lum hle mai a, nangni pawhin lum in ti a, kei pawhin lum ka ti a, pawh ni sela Pathian tanpuina in kan thusawi hun chhunga hi chu harsatna awm lutuk lovin kan tling tla thei turah kan ngai a. Pathian thu lo ngaithla ilangin Amosa bunga chang 24na, hei hi thuthlung hlui changah chuan ka chang duh ber tia ka sawi thin a ni. Nimahsela rorelna dik chu lui angin luang sela, felna chu luipui ka ngai lo angin luang rawh se. Rom. Bung 13 chang 11na, Tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil thawhar a hun tawh tak zet inhriat avangin heng thu hi ka sawi a ni. Chanchin tha Mathai ziak Bung ruk chang 24na, Tuman hotu pahnih rawng an bawl kawp thei lo. Pakhat huaiin pakhat an duh ang, a nih loh leh pakhat ṭanin pakhat an hmusit ang. Pathian leh sum rawng in bawl kawp thei lo ve. Pathianin a thu kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber van ami, vawiin chawhnuah hian kan thupui thlansa kan sawi hun hnuhnung ber chu kan lo thleng ta a ni. Hei khua lum hle mai a, ngaithlatu leh thuhriltu tan pawh tawrhhlelhawm tak a nihna chin a awm a. Amaherawh chu nangin min tanpui la, hei thu kan zir ho chhungah na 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 hi chuan nangmah lama beng dawh thei turin nangin Thlarau Thianghlim hmangin min hruai ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin chung chu kan dil a che. Amen. Nizanah khan kan thupui tunlai thil awmzia tih then chhungah an ni leh keini tiin kan sawi a. Tukinah khan tunlai thil awmzia tih chhungah tunlai thil awmzia leh kohhran tiin kan sawi a. Vawiin chawhnuah erawh hi chuan tunlai thil awmzia ram leh khawtlangah tiin kan sawi dawn a ni. Kan thusawi tur hi ka ziak teuh mai a, amaherawh chu a ruhkawl deuhin kan rawn theh thla deuh hlawk hlawk dawn a ni. Tunlaiah hian enge kan ngaihhlut ber kan tih chuan Mizoramah Ram dangah pawh a nihna chin a awm ang a, Mizoramah hian sum niin a lang. Sum leh pai niin a lang. Chutih lai chuan kan Pathian thu chuan tangka sum ngainat hi sual tinreng bul a ni a lo ti a. Solomon-a pawhin tangka sum ngainatu chuan tangka sumah duhtawk a hmu lovang a, hausak ngainatu chuan duhtawk a hlep hek lovang a lo ti bawk a. Tin, Solomon-a vekin tangkaiin engkim a si thu a lo ti leh bawk a. Tin, Paula chuan hun hun hnuhnunga thil lo awm tur, hun khirh taka thil awm tur a sawi zingah chuan tangka ngainatute an tel a ni. Tin, Hebrai lehkhathawn ziaktu chuan, In rilru put zia chu tangka ngainatna tel lo ni rawh se, a ti. Heng hi Bible thu kan hmuh. Tangka sum chungchanga zirtirna tlangpui kan han thur chhuah te ni a. Chuti chung chuan Mizote hian tunlai kan ngai kan ngaihhlut ber nia lang chu tangka sum hi a ni. Sum leh pai atchilhna hian tunlai atchilhna hi tunlai Mizo nun Tibuaitu lian ber pakhat a ni mai awm ang e tiin ka ngaihtuah thin. Kan venga doctor pakhat chuan thluaka khawsik lut chu a tihdam thei a, thluaka TB lut pawh a tihdam thei a, thluaka pawisa lut tawh erawh hi chu tihdam thei a ni lo a ti. Thluaka pawisa lut erawh hi chu tihdam thei a ni lo a ti tawp mai a ni. A dik hlein a rinawm. Chuvang chuan tunlai kan ramah hian enge kan vei kan tih chuan puam pali kan vei niin ka hria a. A pakhatna chuan chiah puam a puak keh tawh a, a sum tam tak pawh bank ah an dah sem theih lovin a la awm a. Kheh puam a puak keh leh a. Min la fan zel a, la kal zel a. Chumi rual chuan lei puam a la awm leh a, ram leh ram leh inhmun lo ram kha tiang a, a man a tama hralh theih a nih na tura lei puam a awm a. Tunlai kan buaipui ber chu inhriat theuh angin khuva kuva phurh puam a ni leh ta a. Heng puam chili te hian Mizoram hi min tuam vel a ni tunah hian. A buaithlak khawp mai. Engtin nge kan tih ang le? Kawva phurh puam kan hria a, Aizawl Lili venga nu huaisar tak pakhat chuan Champhai DC lakah FIR ka theh lut e a ti a. Champhai DC Executive Magistrate ina Champhai DC-in Executive Magistrate a tir a, hemi kuhva phurh puam check tur te Police ho a tirhna Executive Magistrate ina a thu theh luh kha in lo hmu ang. Ka phone ah pawh hian awm ve ran a ni. Khilai mite khan khatiang kha lo check ngam tur an ni lova, Aizawl atangin Police lalten thu leh hla an lo han nei a ni ti a nih kha. Vawiin thlengin kan ngawihpui leh mai mai tawh a nih hi. Kova phurh puam phei hi chu chia puam leh lei puam kan tih te, kheh puam kan tih ai te pawhin a hlawk leh zual emaw chu aw tih tur a ni a. Hun rei lo te chhungin khawchhak lamah chuan motor lian pui pui an lei thei a, an hausa a. Chanchin buah te kan lo hmuh dan phei chuan zirlai te pawhin an zirlai an ngaihsak lova, nitin inhlawh nan pawh a hlawk zawk a ni an ti tih thawm te kan lo hria nih kha. April ni 26 thleng khan chanchin thara kan hriat ang chuan kuhva phurh puam chungchang hi a lo la lang a nih kha. Hei hian nghawng Aizawlah lian tak a nei a, Aizawl veng thenkhat a bikin Falkland velah te phei chuan in hmun lo ramin a to phah hle, a to phah chak hle an ti a ni. Heng te hi engtin nge kan ngaihtuah dawn? Heng titute zingah hian in tel ve em thalai ho hi in ngaihtuah chiang rawh u. A dawt lehah chuan hman kan Chief Minister hmasa khan Mizote hi compensation hnam kan ni a ti a, a thusawi dik pawl tak a nih ka ring. Zangna dawmna hian Mizo hi min ti buai hle a ni. Zepnak emaw Tuirial Hydel Project puitlin har chhan chu compensation vang a ni. A tira compensation hmu tur mi 24 emaw lek kha a han ti nek nek a, 120 chuangah an chho nih kha. Hei hi keimah phuah chawpin ka sawi lo. Sosa in uluk takin a zir a, chumi hnuah kan Synod in a zir ve leh a, Synod Executive in uluk takin a zir a, Synod Executive ina a zirna a thu a final phuahtu chu Rev. Doctor H. Vanlal Ava. Kan kohhranah chuan mi rinawma kan ngaih. Amah hrechiang chuan a ni hi chuan vanram a kai loh chuan midang kai an awm lovang an tih hial thin kha a ni a. Chu miin SEC a theh loh tura buaipui lai khan A Mizo tawng en dik tu ka ni a, ka hre chiang a ni. Tuirial Hydel Project chang a ni hleinem, Serlui Hydel Project ah pawh a ni a, Vairengte sipai ho ina ramhnuaia indo lemchan an zirna turah pawh khan a ni leh bawk a. Tunhnaia he mi Silchar atanga Aizawl lam pana kawngpui thlur li a lo chho turah pawh hian thawm a awm hlat en lawm ni kha. Hei Kolasib DC Doctor Lalthlangliana awm lai khan thawm a awm hlat kha. Assembly House ah te pawh an sawi kha. Vairengte a ramhnuaia indo lemchan zirna turah phei kha chuan Mizorama computer awm hma a a date ah chuan pass siam ni si, amaherawh chu computer a chhut chhut chhuah ni si, rap chunga rep un ni awm tak te a awm kha. Chutiang lem chang nun chu kan Zoramah hian kan lo tam viau a ni ang. Chawng chu engvang nge kan tih chuan lei puam avang te, kheh puam avang te, chiah puam avang te, khuh kova phurh puam avang te a heng thil hi lo awm a ni. Heng lakah hian keini KTP member te hi kan fihlim em? Hemi laka kan chhungte fihlim tur hian ṭan kan la dawn lawm ni? Thluak a sum lo chu a ti dam thei lo tia kan veng doctor thiam takin a sawi kha kan lo vei ve palh ang e, i fimkhur ang u. A dawt leh ah chuan dik lo taka inti hausa te lakah i fimkhur ang u. Thil hlauhawm tak pakhat chu kan ramah hian dik lo taka inti hausa tam tak an awm. Chung hovina politics an rawn khel tur a hi kan lo inven lawk ngai. An lo inkhel tur pawh a ni tawh lo, an lo lut tawh pang a ni. Hemi lakah hian i fimkhur ang u. Hetianga dik lo taka inti hausa te hian NGO hrang hrang te, yma te, mup te, MHP te, KTP te thleng te pawh a ni maithei, TKP te, PYD te leh SYA te thleng pawh a ni maithei. Khatiang kha sumin an rawn hlawm a, an lakah hian kan lo lungawi mai ang tih ka hlau thin a ni. Tuna kuhva phurh puam titute pawh hian Champhai leh chheh velah chuan chutiang chuan hlet an chhuah tawh tih kha kan lo hriat dan a ni. Heng lakah hian i fimkhur ang u. Thlem sama te, thlem sami te i ni lo hram ang u. A dawt leh ah chuan Nehemia ka ngai mang e kan ti teh ang. Engati nge heti taka Mizo ten sual tinreng bul tangka sum ngainat hi hian min buan thluk leh thin. Kristian thalai pawl member te hi kan inngaihtuah chian a ngai khawp mai. Rim taka inthawh chhuah a nih chuan eng ang pawhin hausa rawh u, kan ngaisang chu, kan chawi mawi ang chu, kohhran ah maw thil dang ah maw pawh insum leh pai inhman chuan thil ti tha in ni ang, Pathian mitah pawh thianghlim ang. Marawh chu dik lo taka sum lak luh a ni erawh chuan chutiang lakah chuan keini chu kan filhim tur a ni. Tunah hian ka hresual nih loh chuan Kristian Thalai Pawl member hi nuaikhat leh singa leh sangsarih leh zariat 30 in ni a. Nangni hian dik taka thil in tih chuan kan ram hi kan la siam thalh thei a ni. Kan ram hi chhan tlak a la awm a ni tih hi vawiinah hian ka sawi duh a ni. Nangni zawng thil bawlhhlawh ti tur hian inphal ve lul suh u. Heng thil ka ngaihtuah hian Nehemia kha ka ngai thin. Persia ram atangin Judai ram governor-ah kum 12 a awm a. A hun hma kha chuan governor ho khan an duh duin ram an invulh a, chhiah tam tak tak an la a, tiang chuan an invulh a ni. Nehemia kha kum 12 larsap hna a thawh chhung khan duh sela chuan pawng vinan heti chin hi ka ram tia rin kual a, a ral khat atangin bawng te pawhin an thlir dek dek chawve an tiang deuh khan a duh chuan a invulh lian thei a ni. Mahsela engtin nge sawi kha? Tun hmaa ram awptute kha mite laka an lo hau tak hle mai a. Nimahsela kei zawngin Pathian ṭihna avangin chutiang chuan ka ti ve lo. Hemi kul hnathawk hian ka awm reng a, a ti a ni. Nimahsela kei zawngin Pathian ṭihna avangin ram hi ka inpe ve lo, a ti. Mizoram hi ram hmangaihtu kan tam lutuk niin ka hria. Pro Pastor ka nih lai khan kan zin velna mi pakhat lo sawi chu Director pakhat chuan thingtlangah ram 18 a nei tiin min lo hrilh a ni. Chutiang vel chu kan nia ram hi kan hmangaih khawp mai. Hemi lakah hian a sawitu hi mahni infak pawh chang ta ila, sakhi ngal ah a hmul a bet te nih kha kan infak nge. Sangkhat zakua 74 khan tuna kan inhmun chhete khi kan lei ve a. Ka pu zawn ten Pu Vaiveng hnenah inhmun min lo dil sak ve a, mau bawkah min lo pe ni. Amaherawh chu footpath laih tur ten rawn ti a, kei erawh chuan inhmun kan nei tawh a, ka mamawh tawh lo ka ti a, sawrkharah ka pe let leh thlap a ni. Hman kumah Bukpui kan khuaah Upa Van Lalkunga'n rawngbâwl turin min chah phei a, ka naupan lai ṭhian ṭha a hming chu ka sawi lo vang, chu chu VCP a lo ni a, a inah chawiah min sawm a, ani chuan ṭhianpa lehkha chhe te ah hian han ziak teh, i duh lai tak ram ka peng che a ti a, kei chuan ka mamawh lo. Min pe mah la ka rawn enkawl dawn chuang si lo va, helaiah hian Reverend Chuathuama ram tia intar anga kha kha ka duh lo a ni ka ti a, a va mak dawt ve a ti a, mak rawh se ka ti a, ka hnial fithla a ni. Kan ramah hian ram hmangaih kan tam lutuk, luipui dung leh kawngpui dung zawng zawng, Mi hausa te ram a ni zo ti tih tawh a, lei puam ram a ni zo tawh. Chuvangin heng lakah hian kan fimkhur tur a ni. Nehemia chuan, Ka hma mite kha chuan an duh duhin an ti a, kei erawh chuan Pathian ṭihna avangin chutiang chuan ka ti ve lo, a ti ngam. Pathian ṭihna avangin chutiang chuan kan ti lo ve ngam tur a ni dawn lawm ni? Ka sawi leh tur hi chu a thleng a baw deuh hawk ang. Sawrkhar tha kan mamawh. Tunlai Mizote kan manganna ber pakhat chu sawrkhar tha, chak leh thil ti thei kan neih kan nei lo hi ni a. Chuvangin sawrkhar tha kan mamawh. Ka sawi thin, chanchin buah pawh ka ziak tam tawh. Thenkhat chuan ning hlei hlui mai thei. Ning mau la ka sawi nawn leh dawn. Sawi nawn nuam si lo, sawi nawn tul si a ni. State kan nih hnuah kum 34 a ral ti ti tawh. Marawh chu kan la into delh thei lo. Khami chhunga sawrkhar tawh zawng zawng khan an sawrkhar tirein into delh an tum thu an puang vek. Mahse tun thlengin kan la into delh thei lo. Cachar leh Karimganj ramri kan buai apiangin, a bikin helaiah Vairengte bula kan buai apiangin tlan tona tur kawng kan nei lo. Kan han buai a, Tripura leh Manipur lam kan han awn a, kan kawng a lo chhe em em a, motor lian lutuk tlan theihna a lo ni lo va. Nikuma te pawh kan buai a ni, hei helai chingfel tu te pawh an awm, amarawh chu eng emaw chenah chuan hnan thawk a ni, kawng te pawh an lai. Marawh chu Mizoram sawrkhar hi ka demna chu khawlaiah khawthlang lamah kan ram chhungah Assam in lei an rawn dawh a, kan lawm em em a ni maithei. Mahni lawkah helamah lei an rawn dawh kai leh tawh an ti. Kan ram hi humhalh a ngai a ni. Sawrkhar tha kan mamawh. Mizoram hian sawitlawr thiam kan mamawh lo. A taka taka a taka ti thiam kan mamawh tawh. Hnathawk thei sawrkhar kan mamawh. Nakuma kan inthlang dawn. Engang mi nge kan thlan dawn? KTP member nuai khat leh singa chuang hian awmzia kan nei thei a ni. Inchhungte in hmin thei vek a ni. Chuvang chuan nakuma kan inthlang tur te hi, nakum lawka kan inthlang tur te hi tun atang hian i ngaihtuah lawk teng u. Political Education sangkhat zakua sawmkua kan tan a, Serchhip-ah Paper ziaktu Rev. Lalthanmawia kal theih loh vangin a aiah min kal tir a, chuta tang chuan kan ti chho zel a. Marawh a eng emaw chenah chuan a thatna a awm, marawh chu kan la hlawhtling tawk lo niin ka hria. Mizoram hian sawrkhar tha kan mamawh. Chuvangin nakuma kan inthlang turah hian min bum mai mai tur sawrkhar kan duh tawh lo. Thutaka min hruai tur. Ram hmasawna min thlen tur chutiang sawrkhar chu kan mamawh a ni. Chumi ti tur chuan keini thalai rual hian ti tak zetin thutak dinpuiin nimahsela kei zawngin Pathian ṭihna avangin hetiang hi ka ti ve thei lo tiin thil ṭha lo ti lo turin vawiinah hian ti tak zetin ka ngen cheu a ni. Kan thlang lawkah mi CM te kan awt a nih hi. Kan thlang lawkah Tripura Manik Sarkar-a a sawrkhar chhungin an ram a ti hmasawn em em a. Amah chu India rama Chief Minister rethei ber an ti a, internet a inhmuang. The poorest Chief Minister in India, the richest in integrity. Rinawmna erawh chuan India rama Chief Minister zinga rinawm ber te a ni. 2018 ah khan kum sawmhnih sawrkar sawrkharna chelh hnuah a bank account ah chuan cheng 2400 chiah zuk awm a mawle. 2018 ah khan Phuahchawpin ka sawi lo, internet en ro kei aiin in thiam vek. Kei putar kum 75 mi pawh hian internet ka ka en thiam chuan in en thei vek a ni. In mobile phone ah pawh khan in check thei, dawt ka sawi lo. Tripura kan field secretary ni tawh nupui chuan Manik Sarkar-a nupui chu auto rickshaw ah chuangin a bazar thin a ti. Kan rama kan hruaitute nupuite nen an inthlau lutuk. In meng ve nia, in beng kha ngawng a nih loh chuan ka thusawi hi hre rawh u. Mit ngei a hmutu sawi a ni. Dawt a sawi ka ring lo. Nula ho tih dan takah hria em? Thlang leh deuhah India rama state top ber an sawi Bihar, Gundaras an tih ah Nitish Kumar-a chu 2005 rawn sawrkhar a, term khat chhungin an ram a ti danglam hman a nih chu mawle. Mizoram Pathil Chik Pu Bualhranga chuan Nitish Kumar-a sawrkhar hnuah chuan tun hmaa Delhi atanga thil kan chah thla thum thla li thang thin kha thla khat chhungin a lo thleng zar zar a ti. Engvang nge kawngpui a siam tha hman mawle? Nitish Kumar-a chu ti ti thiam a nih kan hre lo. Engineer a ni a, a tawng thawp sat mai a. A hmel enin a tlawm hle a, a titi zuah zuah kan hre ve lo. Mahse takin a thawk a ni. 2005 sawrkhar a, 2006 ah chuan an ram Gundaras an tih ah khan misual rual 6119 kha an chungthu an rel sak a thiam lo an chantir vek a. Chung zingah chuan 1001, 1389 kha dam chhung tang turin an ti a, mi 70 an khai hlum. Kum khat chhungin chutiang chuan an ram Gundaras an tih kha Gunda ho kha a tuk dai nia mawle. A hmel en chuan a tlawm, a thil ti erawh chu a ropui a, a kut a chak a ni. Chutiang chu kan mamawh. Thlang leh deuhah Delhi-ah Aam Aadmi Party kan hmu. An hotupa Kejriwal kan han en a, a aw ni se chhe lutuk. A teng chhe lutuk te si. Mahse thutak a sawi tlat thin a ni. Delhi-ah chuan electric man te a tlawm em em a, awl chin an nei a, tui man a tlawm em em a, awl chin an nei a, hospital an siam tha a, zirna an siam tha a, private sikul a man to tak tak a kaltir duh tawh lovin sawrkhar sikulah mi tam zawkin an kaltir tawh a. Delhi sawrkhar dinhmun chep zia khuin hria em? Central sawrkhar bjp sawrkharin Lieutenant Governor hmangin a kawng tinrengin harsatna an siam sak a, chuti chung chuan Police te pawh an control na hnuai an awm lo. Chuti chung chuan khuti khawp khuan hma an sawn tlat a ni. An hmasawn thei lohna ber chu boruak chhia, pollution, khu a ni a, khaw kha chu an tih theih ni lo. Delhi a mi tam zawk ho thil tia vanga boruak chhia khu a ni a, khu pawh khuan ni pawhin tha takin an la ti thei maiin a rinawm. Chuvang chuan mi Chief Minister awt reng reng a awm hi kan ning tawh. Nakumah kan inthlang dawn, mi tha rawn pen chhuak rawh se, mi thiam, mi tha, mi thar kan mamawh, mi hlui hi kan kan dem a ngai. Mi thar, mi tha, hnathawk thei, hnathawk thiam ti tia distinction a pass ni lo. A thaw tak tak a distinction a pass. Hnathawh a third class ni si ti tia distinction hi kan ning. Thalai rual nuai kha leh singruk rual ho hi. Beng sikin ngaihtuah ro. Vawiinah hian thu tam tak ka hrilh hman tawh lo chu. Kei chu Bible in dam chen a tih kum 70 ka pel tawh. Mi hrisel tak ka ni bik lo. Isua lo kal hma hian ka chhohsan daih mai thei chu nia. Marawh chu ka thusawi erawh hi chu in thinlung in beng erawngah khan cham reng rawh se. Politician te chauh kan mawhpuh hleinem. Sawrkhar hnathawk te pawhin mawn phur asin. Mizoram hi sawrkhar hnathawk paradis ka ti mai. Sawrkhar hnathawk zawng zawng an dem awm ka ti lo. Tha tak tak an awm. Helaiah pawh an awm ka hria. Kan hmelhriat te tha tak tak an awm. Hman kumah Serchhip-ah KTP, Bial KTP Conference-ah kan kal a thu kan sawi a. Chutih laia DC H Darzika chuan a quarter-ah min sawm phei a. Chutah chuan Pu Chuau tunlai officer zingah hian tha tak tak an tam tawh sin a ti a. Ka lawm khawp mai. Chawng officer tha tak tak te chu rawn pen chhuak sela, an political boss te hlau lovin Haryana-a Ashok Khemka, Kum 28 a sawrh a service chhunga vawi 53 an transfer tawh ang khuan thil dik lo ching chhuak turin rawn pen chhuak se ka duh a ni. Zonet-in MCS leh MPS leh a dang tling thar te chawimawina a ti thin. Kei pawh devotion vawi hnih ka hmang tawh. Thaw tha tak tak an hrilh a, khang ho te kha rawn pen chhuak rawh se takin hei hi kan cho na ni vawiinah hian vawiinah hian lo hre rawh se. Mizoram he ka sawi tak ang khan sawrkhar hnathawk te paradis a ni. A bikin Mizoram Public Service Commission ina exam a buatsaih. MCS te leh MPS te leh a dang ho tan hian paradis a ni lehzual. An hlawh that dan te vawiinah hian sawi vek ka tum lo. Ka lehkha hi chuan a awm vek, ka chhinchhiah vek. Thil hi ka dap nasa a ni. Dawt sawi hi ka hlau a, ka dap nasa a. Mite ka rawn a. Mizorama sorkar officer hlawh a tha em em a, All India Service leh Central Service an ngai chuang lo. IAS pakhat Mizorama thawk tawh chuan Mizoram sorkar hnathawk pay scale hi kan ram changkanna tur tithuanawptu a ni a, a hranpa lehkhabu ziah tham a ni a ti. An hlawh tha te kan thik a ni lo. An hlawh a tha ang bawk khan an hnathawh tha rawh se, kan ram hmasawnna tur hian nasa takin thawk rawh se tih kha kan duh dan a ni. Le mipui pawh hian kan zir a ngai tho. Hetiang thilah hian mipui hian kan zir a ngai a ni. Mipui hian sawrkhar kan beisei dan te pawh hi a dik lo. Mahni mimal, chhungkaw mal hlawkna atan kan beisei thin a. Ram leh hnam in hma sawn chuan chhungkaw mal mal hian hma kan sawn thin a ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Chuvangin mipui te pawhin sawrkhar politician te leh sawrkhar hnathawk te hi i zem buai lutuk lovang u. Kan ram in hma sawn chuan hma kan sawn tho ang tih hi i ring ang u. A dawt leh ah chuan hnam ah kan chian thar a ngai. Mizo te hi Mizo kan nihna ah hian kan chian a va tul tak em. Tuna kan ram bak hi ram dang kan nei lo. Hemi humhalh tur hian theihtawp kan chhuah ngai a ni. Kan ram dung leh vangah hian kawngpui te thelh seng sung sela, ramri bul te hi tui te, electric te, chaw te, kawngpui tha te in chutiang chuanin awm vek sela, chen hrehawm lovin awm sela, mi tam tak kan cheng duhin ka ring. Chutiang tur chuan sawrkhar tha kan mamawh a, mipui pawhin kan zir a ngai a ni. Chuvang chuan Mizoram hi bak hi ram dang kan nei lo. He ram tan hian thahnem ngai takin i thawk ang u. Synod hmalakna pawh hi kan hriat a pawimawh. Kan ram leh hnam humhalh hi Synod chuan a duh em em a. Hmankumah khan he lam atang hian Presbytery atangin ramri chingfel tura sawrkhar nawr turin Synod ah kan pass a nih kha. Kan hotu te pawhin an bawh zui a. Khati lai kan Senior Executive Secretary te pawh ramri ah te pawh an zuk kal a, thui tak an zuk fang a. Mizoram sawrkhar ah pawh lehkha an theh lut a, marawh chu chhanna reng reng kan hmu lo. Sap tawnga acknowledgement an tih tal hi chu min sawrkhara lehkha an theh luh chuan Prime Minister office ah pawh ni sela an hmu thin asin mawle. Mizoram sawrkhar tang chuan kan hmu lem lo a ni. Chutiangah chuan KTP member te hian kan ram humhalh hi an tih tur a ni. Kan ram humhalh hi kan tih loh chuan kan tu leh fa ten an la tuar dawn. Kan tuar thuai ang tih a rinawm. Mahni chenna ram humhalhna chang hre lo chu mi a an ni. Chu lo leh chuan Mizo tawng humhalh a ngai. Hei ka sawi tel duh tlat. Tunlai kan kan tawng hi kan ti chhe nasa lutuk. Nula leh tlangval ho hian social media ah Mizo tawng in ti chhe nasa lutuk. Harawp kim lo a ziak in ching, a dik lo a tawng in ching, a awlsam in ching, mai mai tih tur in ti peih lo a mei mei in ti. Nichin tih tur in ti peih lo a nachin te in ti. Hetiang hi nangni chaw i ni lo, kan politician te zingah pawh zuk awm a mawle. Mizoram Legislative Assembly an debate ah pawh khan nachin ti ka hria mla zingah. Mizo in nachin kan nei lo, nichin kan nei. Mizo tawng humhalh, vawnhim, hman uar, inzirtir turin Synod in hma la a, Presbytery panga atangin thu a lo lut a, SEC na bawh zui a, Nikumah khan lehkhabu te chhuah tawh a siam tawh a, marawh chu Covid avang kan la zir thei lo, hei a bu pawh ka rawn keng. A buatsaitute zingah pawh ka tel ve, kan tia ngei tih theih vang ni lovin Mizo tawng hman uar, hawmhalh hman dik zia dik chungchang zir hona. Heta thuma hruaiin ziah dan chuan hmun 11 ah District Capital a nih kan ring ringawt a, la zir ho tur a ni a, Pastor biala te la zir ho tur a ni a, Presbytery ah te pawh a ni ang, Synod Office a mi te pawn an zir tur a ni, an ti. Synod Office a kan lehkha chhutu te khian Mizo tawng chhut an thiam lo lutuk. Zirtir an ngai. Synod Secretary ka nih lai phei kha chuan ka vil chawt reng thin a ni. Nichinah mi pakhatin. Inkhawmpui lian i ti fo mai min rawn ti a, ka ti ang chu. Mizo tawng ka hmang uar a ni mai. KTP General Conference hi kohhran deuh takin inkhawmpui lian tiin ka rawn sawi sak cheu nih kha. General Conference a ni lo ka ti lo. Kohhran hmeichhia in inkhawmpui lian an nei, nangni pawh Mizo tawnga kan lehlin chuan inkhawmpui lian a ni ve mai. Mahni lawkah ATC-ah kan Synod hnuai zirlaite BD third year ho Mizo tawng chungchang zirtir turin min rawn sawm a, a tha hle mai. Kan zir kan Synod hotute pawh hian lo hre teh se. Pro Pastor Orientation-ah hian Mizo tawng hman uar, hawmhalh, hman dik, zia dik chungchang hi subject pakhatah telh ni tawh sela a that hle ka ring a ni. Mizo tawng hi kan hman uar a ngai a, Vanneitluanga'n Baby, bathroom light off rawh tih kha entir nan a rawn la a, khatah khan za 80 kha Sap tawng a ni a, 20 rawh tih chiah kha Mizo tawng a ni. Chuti vel chu kan ni tawh a, mahni hnam tawng pawh kan thiam tawh mang lo. Buh nu pakhatin a fanu hnenah, Mami, kan buh kha arin a chuk bua ni awm e, lo va en teh a ti a. A va en a, Ka nu, a balau a ti en ti. A bawlo pawh a ti thiam lo, a balau a ti en ti. Lek, chu lo leh chuan All India Service leh Central Service ah he lampang hi hawi teh ngu. Mizoram sorkar pawhin Youth Commission kaltlangin a ti mek a, amarawh chu kuminah, kumin ti mai la, mi pasarih prelima inziak tling zingah pakhat mah interview a tling an, interview pha an awm lo. A va buaithlak em? Kan Synod chuan Lunglei East Presbytery atanga agenda lo kal kha Central Service a Mizo tlin theihna kawng Synod in zawng rawh se tia SEC in kan ngaihtuah a, kan her dik a. All India Service leh Central Service a Mizo tlin theihna kawng Synod in zawng rawh se tiin kan her dik a. Nikum September ni 20 khan Sikulpuiah Synod Resource Centre kan hawng a. All India Service a exam tur te paper tha tak tak tunah khian kan dah teuh tawh. Chanchinbu te, thlatin chhuak te, nitin chanchinbu te khatiang khan paper tur tha tak tak kan dah tawh a. Kan member zinga mi RL Rinawma IRS retire te, C Lalsawta IAS retire te, Benjamina Indian Defence Account Service retire te chuan a kar kha tawkin Centre ah an thu a, member register member 75 kan nei a, chawng ho te chu chawhma lam leh chawhnu lama kal te an awm a, khang hovina an rawn thei tur khan a kar kha tawkin Sikulpuiah khian an nghak a ni. Mizo te hi All India Service ah kan luh tam chuan kan hnam humhalh nan a tha a, tin kan hnam kan inchawimawi nan pawh a tha. Lalthara IAS retired Nagaland Chief Minister in Chief Secretary ni tawh khan Mizoram hian thawn chhuah tur kan nei lo, Human Resources mihring thi kan thawn chhuah tur nei a ni. Chuvangin All India Service ah te hian kan lut tam tur a ni, a ti kha a dik hle a ni. Hman deuhah kan Chief Minister in Mizoram hian missionary nuai khat kan tir chhuak dawn a ti. A takin nuai khat kan tir chhuak lo mai thei. All India Service ah te Mizo officer tam tak an awm chuan sorkar sumin missionary kan tir chhuak tihna a ni. Chuvangin helamah hian ka nangni thalai ho te hian inrelro rawn siam teh u khai. Covid vang lai khan tute nge India ram atanga kan mi leh sa te an lo haw theihna tura beitute kha kan Mizo officer India ram khawpui hrang hranga awm te an nih kha le khawiah nge Mizo mipa te Thangkhat lian kal ta khan Synod Social Front chuan lehkhabu a chhuah a, chu lehkhabu hming chu khawiah nge Mizo mipa te tih a ni. Upa van eng lian a ram hnun nawt ziah a ni. Office ah a kal a, mipa lu aiin hmeichhe lu a lo tam zawk a. Bazar ah kal a, mipa lu aiin hmeichhe lu a lo tam zawk a. Chaw chu tunah pawh la dik reng a, HSLC ah, HSSLC ah, BA ah, MA ah, MPhil ah, Doctorate ah hmeichhia, mipa aiin hmeichhia an tam zawk zel emaw tih tur a ni. Synod in Mizoram Mizoram Christian College kan din a, Service board in zirtirtu an la a, hmeichhia an tam zawk a. Sikulpui sawrkharin min pe a, Mizo tawnga zirna turin sikulpui tiin SEC in a din a. Zirtirtu an han la a, zirtirtu an lak zinga a let hnih deuh thaw kha hmeichhia an ni leh a. Hmeichhia kan itsik lo. Dinhmun than lo ding hi kan lawmpui e. Amaherawh chu mipa te hi kan tlawm ta lua ni. Mipa ho kha in puan ven sawi chhing ula, tang mar teh u. Khawiah nge Mizo mipa te in awm? Thangthar mipa te khan tan han la teh u khai. Hmeichhia tluk tur talin tan han la teh u kan ti a ni. Le Mizo officer leh ukil ho fimkhur turin kan chah duh. Tunlai kan ram boruak lian tak enge in hria em? Vai pakhat, Cachar vai pakhat in tribal certificate pahnih a nei chungchang a ni. Nimin piah lawkah a endiktu ten a tribal certificate an cancel sak a ni. Khatiang lo tihsaktute kha tute nge kan tih chuan Mizo officer te an ni. Mizoa saphuna a inlet tia siamsaktute kha ka tute nge kan tih chuan Magistrate leh ukil te an ni. Khang hote kha hnam hmelma an ni. Chuvangin kan thu ngaithla pha zawng zawng Mizo officer leh ukil te a tual chhunga nihna nei te ho pawh kan han ti teh ang. Hnam dang ho Mizoa chantir ringawt hi kan tih tur a ni lo. Kan fimkhur tur a ni. Mizo hi kan inhumhalh tur a ni. Mizo a piang lo pui Mizo chantir kan mamawh lo. Thil dang a kaihhnawih kha chu sawi a ngai lo. Chutih rual chuan Kohhran pawh kan fimkhur a ngai. Chanchinbua pawh ka ziak tawh thin. A bikin Pastor ten mi kan baptist in kan thenawm leh khawchhak lam atanga lo kal te Mizorama an address baptisma certificate ah zia loh tur. Keini aiin an fing zawk, an ti nek nek a, America kal nan te an hmang daih thei. Fimkhur a ngai. Presbyterian pastor chauh ka ti lo, Kohhran danga baptisma certificate pe thin zawng zawng pawhin hei hi lo hre rawh se. An original address kha ziah ngei tur a ni. Chuti ni lo chuan kan ram tan pawi an khawih thei a ni. Kan fimkhur a ngai a ni. Nula leh tlangval te fimkhurna tur. Nula leh tlangval te pawh fimkhur rawh u. Pathianin hnam tin hi min siam a, innei tur tawk te te min siam vek. Hnam dang mi lo hmu tui hnai rawh ngawt zel suh u. In bul vela mi te kha, in Mizo pui ngei te kha nei ula, kan Kohhran duh dan chuan fa hring duah duah rawh u. Pathian in a tanpui ang chunga in nghei lovang. Tin, mipa te pawhin hnam dang nupuiah nei ngawt su. Marawh chu mipa ten hnam dang nupui an neih chuan a la ziawm deuh. Hmeichhia erawh chu Mizo hian kan thiam lo. Hnam dang kan fanu te, kan tunu te an neih chuan kan makpa chei a kan duat hur zel a, Mizo ah chantir phet kan tum. Tunhnai thil thleng khan a ti lang reng a ni. Chuvangin nula leh tlangval te pawh fimkhur rawh u. Nehemia chuan Babulon saltang a lo kir leh ho ten a hnam dang an nei a, an fate hnam dang tawng an tawng zut zut khan a hau va, a vua a, an sam a paw thlak sak a, an nupui pasal te then turin a ti a, an then duh lo chuan Israel hnam atangin a hnawt chhuak asin. Chutiang em em chuan tunlaiah chuan kan ti duh lo a ni maithei. Amaherawh chu fimkhur rawh u, Mizo hnam hi humhalh turin kan ngen chu ni. Sumdawng te pawh thurawn kan pe chu. Mizoramah hian thliar kar angin kan awm thei lo. Vai te pawh kan sumdawnpui a ni thei. Amaherawh chu hotu chan in chang tur a ni. In dawr in awp tur a ni. Hotu chan in chan lo in chan leh chan lo hriatna chu pawisa dawngtu in nih leh nih loh a lang ang. Chuvangin sumdawng ho pawh fimkhur tur. Hnam dangin sumdawnpui a nih pawhin a hotu zawk a intang ang a, a hlawk zawkah a tang ang chu. Mi hausa te pawh thurawn kan pe duat chu mahni luah thei bak, mahni luah bak in sa thei te pawhin vai aiin Mizo kha a man tlawm zawk pawhin luah tir rawh u. Hnam dang hovina man to zawka in in an luah duh avang khan tangka sum ngainat hi sual tinreng bul a ni tih kha hre reng ula. Ka in in Mizo puite mi rethei zawk kha luah tir ang chu. Chutianga kan tih chuan Mizo he kan inhumhalh dawn a ni. Le, kei chu Bible zirmi ka ni a. Bible zirmi ngaihsan awm chanchin te ka chhui nasa a. Nichinah ka sawi tawh, Nehemia te hi ka ngaisang a ni. Amosa te ka ngaisang a ni. Rorelna dik chu lui angin luang sela, felna chu luipui ka ngai lo angin luang rawh se. Rorelna dik tih leh felna tih kha awmze thuhmun reng a ni. Chutiang chu kan ramah hian ni thei sela tih hi kan duh dan a ni. Nehemia chuan, Ram reng reng pawh ka lei lo a ti. Sanbalata te hovin Ono phaiah inremsiampui an tum a, lehkha vawi li an thawn a. Amaherawh chu ani chuan chumi a chhanna chu ropui ka ti. Hna ropui tak ka thawk a, ka lo chhuk thei lo. Engah nge he hna ka thawh chhung hian inhnehna ka lo chhuk hlanin he hna hi a chawlh ang? Hna ropui tak ka thawk a, ka lo chhuk thei lo. Engvangin nge he hna ka chawlhsan chhung hian, inhnehna ka lo chhuk chhung hian he hna hi a chawlh ang? Nula leh tlangval te u, thil tha lo ti tura thlemna maw? Khatiang kha in tawn apiangin Pathian ṭih mi in nihna kha lo lang chhuak sela, na ropui tak ka thawk a, khatiang dinhmun hniamah khan ka lo chhuk thei lo. Engah nge in hnena ka lo chhuk hlanin he hna hi chawlhsa da awm ang le tiin in chhang thin dawn nia. Chutiang a inchhan chuan kan ram tundin leh nan hian na ropui tak in thawk a ni ang. Vawiinah hian Kan thupui chu tunlai thil awmzia ram leh khawtlangah tih a ni. Kan sawi tam ta hle mai. Thenkhat chuan in ning mai thei. Amaherawh chu in ning chung chung pawhin khang thu te kha kan barh lui duh chu a ni. Kan ram leh hnam hi chhan tlak a la awm. Chhan a ngai. A chhan theitu chu keini thalai rual hi kan ni. Chumi hre reng chuan kan thusawi tak te kha Pathianin kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.